Mangai na wanga Tualthahna râpthlâk Bung somna kunga chuan rei kan rial thei lawang phuba kalak zo wata ngai don ani hi nangpo thudik soi turin Hlimpuia chang che felate chung kwa hian rei tak han tuar tur ani lo kakal sanang che ti in akal zui ta ngala kunga chu tlang theng thon nuam tak thlifim tamna le ram thlirna nuam taka chuan a thua tlang dun kham zui maite kor rom thuk tak maite le ro mai zam chiai maite chu a thira reitok fang thut nu chuan ama bak ti turin amhalak na tur lama chuan akal zui ta ngala zana chon ol sam takin khuwa chu a thleng thei maya ma se khoilai nge apan ta kang le khochung hnim bukara chuan abiru takar mai rei a thut ma chuan mi tong thom a heta an tu soi chuan a benga ver zak mai le chu zawa thi thu le an laina thu te ania an lal le upa te an dem zia thu te chu an soi mol mai chu mi te pani thlan lai turak kal la ti chang chuan a zana phum turani ti a re thiam ngala kunga chuan chanchin chiang zok hriat a chak le maya ma se ama ring tu le ring ngam anom silo thudik soi tura ami zuwa zawa thi thu chuan a barakhai tak zetani kunga chuan thom dim takin thlan mol lam chu apan ve ta topa thlan mola thlen chuan thlan lai tur tlangwal ho po an lo ri ham to a meipui an che en lua chuan ruata le ruma te mel po a mu thaya chu mi te mel an mu chuan a thin rim na chu a so sangin a thokok kok maya a silai chu a tin ko ta wang mai le kap mai la tu man min phadon chuang lo ti in anak thale phota apia mol pong tlan chiat rem tak nia a ruat na lam chu apan pheile taria chulai hmuna tang chuan a thel haring chuang lo na in tlem chuan a la hretin ria ma se an nan chin lo na tura omangai sia anin kar kor roma ron thlen meu chuan la tak a thlen man arin wang ani kunga chuan a silai chuan ruma chu atin tawang wanga adu thu sam atin nu chuan a met perta a thian te zinga ruma thulai chu a thal topa kunga chuan a silai chu ak soka man mo takin a chen na lam chu a pan zui ta ngala tlangwal thlan lai ho thung chu an chia in a then an tlan chia a then an bok thlopa an chia na sa hle ni rei vak lawa chuan ngai ole in a then in ruma chu an buai puya a then khuwa kalin an zual ko ngal boka ruma zona tur hlang siamin thlan po lai chhun zom talo chuan an zon hota zoka zawa po zana phum lovin atuka ruma nena phum an tumta zoka ni ruata ve thung chu a hlau ema wangin khoya ma chuak lovin ina tom ta chot maya ruata changani lo khomi pui ho po han bang bik lo atu te mai po chu an ral traffic to ni ber mai kunga wangin mi paruk an thi zon zatani sia naupang chap thlem nan po kunga lokal tin an soi thaya naupang chap uar tak po an bang mak hial thina ni khochung mi alian ate in kunga chu sakei hliam ai punan hlau vek to a kunga tan chuan chet lak po a har ta hle mai zana khochung chu tlangwal silai kengin an venga chhuna la ram hnuaia kungan zong reng bok nen kunga tan chuan ruata han pel po a har sa da chal mai le chuti lain ram palele nga mutmu tu thalo le ei tur tha po ei lova om reng chu kunga tan po a hriom chan ta hle mai ani tlemin khochung po an ral mong ta deuh nge nia an ha tong khong to zok ni zanlam ral veng po anom ta meu lova chuti lain kunga mi du ber ruata la chu khoya ma chuak ngam lovin ina atom tlat mai bok si kunga tan chuanin malak dan tur po awang le mai felate chung kwa po naupang nen an thlam te reute a chuan tudang ma ngai lovin bu mor min eng chan to lom ni om takin an rilai laya meyang chiang lo ruai noya chuan naupang panhin cho an bar mola chuti lai tak chuan an thlam leika chu ari thata puiting ho chuan ngoi rengin kongkalam chu an thlir thapa an rin lo le be sei reng lovin kongka chuan kunga aron lang ta hlol mai le felan kunga an mu chi chu a phuzok maya kunga chu lut turin an som ta hala thlam chunga kunga lut mek chu felanu le pa chuan an lom mel em lo na in an tilang lem lova kunga chuan ama wanga an torna sat zia le
har satna han to a chuan an thiam lo ti hriat takin thupa chawi mola chumi hnu chuan felanu le pa te po chu an zia om ta deuh nge ni kunga chu an de ve siama kunga chu chaw tei tirin riak ve mai turin an soma kunga po chuan ria ve mai chu an hial lem lo boka bu da na turan saka chuan kunga le fela chu an muta engemaw soin an tleivar deuh thaw hialani atuk zing tuk chuan ei khama chuan ram palai leng lama chuan kunga chu aliam le ta thudik puang tu tura ngai zowa khaladam se zong tundin hmuna hian ading reng to om bik si lo ma se thudik aw chu pui tu tur om tak si lawa chuan anung chunga ruata man mai lo chu adik na highland dan kong awang ta hle ni ma se tlangwala pumpa anung chunga man tur chuan hnai ero angai don hle maya engtin nge a hnai theita kang le muk le zualin hangai tu thale a thil pakhat a hre chuak ta ma se chu thil chu a thaberang em tiro a hrelo na a chu tiarei tak a thutta ka chuan khuwa po a lo tlai lam ta kunga chuan ei tur na yang ang chu ein ai no puara ti chuan kholam pan tur chuan a pen chuak le ta thau mai le thui pokal hmain ni chu kola herliam ruai ani tamai man mo chuang that lo chuan akal zela unaw mel hai vela khuwa chu a thleng le ta ruata te in lam a tom to na thing mun ngo thim map lam chu apan ngala awm na ma sa thing bula chuan a thutara na muang changa thoin a bularam hruinel turarin chu ala khoma kutum tiat vel thing chu satin alo ruwa man to na soma thina ruata te in thiana dai lam chu apan zui ta ngala nimina bo deuh lai thing bul chu phenin a thu on dera tu po local se mu chian theni wangin awm na mun chu a thlang fu hle hian a hria anui ru ver maya thil re deuh rap a hriat na lam chu an hoi wata ruata pa in thiar tur alam pana local bau chu a mu thaya kunga chu thok po thongam lovin a ip choi maya lal nge chuan hu hang anga dewani ma na le kunga chuan van lam thlirin arsi tam tak de tuar mai te le classic kong porai mai te thlaeng bial pup mai te chuan anun kho har tak chu a hnem song in a hria aril ruwa a hmangai zam pui lo lang hala hun rei tak a hmu to lo wang poin zam pui chunga in aril ru chung ril tak mai chuan a thlahlel ngoi mai ani chu tianga thil dang hangai tu awang nge ni a hriat lo karin khuan hmasa an khuang ta al mai angai tu na changaron har zokin ain siam soka ain ngana dai lam chu apan wata azan khatna chuan ruata chu chang chuak ta lo phot mai ma se beidon mai chu tum lo beidong theipo ani hek lo ama wanga buaina na satatok a chian pa felate chung chu a chan chuanga ya tin anu phuba lak zo nge ngai bok khuwa awar chantia chuan awm na chu a him tok lo deuh nia hria in thingkunga alon ta daya chu ta chang chuan thing na phenin khuwa chu a thlir dau tawa alunga lengin naupang ho tual chai an mu te chuan ati tlei song hian a hria khuwa thim thet chantia chuan thinga changa chukin a chan khan thingbul lam chu thom dim theiang berle muang chang ina pana ina changa hlau te mani se ram ngo that em awangin chepa le thelei chu an ram tiar reng thina in mu tir lo theiang berin akal zela atum ram chu thlengin a thule taran mai reipo a thut ma le khuwa athi ma chuan pen ri thlar a hreta pen thom om na lam chu rang takin abi deka athil mu chuan ati phuzok maya thim chian tak ma chuwa in thiar duwa dai lam pana local chu ami du ber mai anun ti chewek tu le anu thata ama tuar tir tu ruata ni e rang tak le thom dim takin kunga chu a thutung zota chuti lai tak chon ruata chuan akal pelve chia boka aton hriat tele hun rei tak lo zir to thinangin kunga chu rul tleng ang mai thomom lovin ama nung chon zong akal ruata chu ave den mai le ruata la chon thom engma hrelovin vaibel petko wa chungin van lam chu a thlir le zau thina chuta kunga thingken chu a phevuaya ruata lu chu a ri popa orol po chualovin atlu zoi ta der mai let luk thlen ma chuan ne so zet main kunga chuan apom nola ram noya chuan apom lut wata
alo na thingbula chuan ngatin akut le ke chu nget takin a phuar mola chutia hain siam rem zo chuan zo takin apunola chak tak le ne so takin a chen na ramril lam chu apan puita wanga kho chung lam ve thung chu an boi nuaya khatia ro dain thiar turakal kha arei tak ema wangin apa ngai thalo chuan awa chang tu nom tak lawa chuan mei cher chin anin thiar na dai lam chu a thli thlaya in thiar na a thlen ma dewa thingtum le thisen tlem te lo bua chu muin ruata pa chuan a khon bol te a ko khoma tlang aw atir ta mi pa puitling chin chu lal tuala an tlim mur maya pasal tha lal no ta hovin ruata zong tur chuan an chuak mek ani ku ngai ro rammi ti taka ram hnuaya po ruata puchung chuan sakai ang mai chakin aput zunga rei fekal hnu chuan a chena puk treu te chu a thlen puita ruata chu hatin a phuarna te chu an en fel le zunga ruata maya chuan tuinan lei thota muang changin aron che chiala ruata chuan alu aron thinga alu dom tum ni om takin a kut ding lam chu chet an tuma ma se aron mengkoka akut chu phuar bel bom tlatani ti a murang khermai amit chu phok takalen kualin ama lo en reng tu kunga chu a muta a mengkok koka adanga ro wang nge a hlau lutuk wang zok lem tur pom lo achil chu lem tumin a rok chu akal rula chuta kunga chu tong chuakin ruata iwa hlau thon melve ati zoi sapa ruata chu tong ngai na shelovin ameng phok sha reng mai ani kunga chuan na tak mai na maya chuan a hnek ri chor maya ruata chu a che thota a thal chiang kher mai leya chuan rem lo zeta tlu in a khur hloka kunga chuan tung thovin zo na ka zo che min chang thatong che chuti lo chu ka that mayang che tin avau zuya muang changa tong chuak le in ruata chu rum em in an mela i thil ti zong kha puang vekla in chet dan zong tenen tin ka ti ni lo thu tenen ti chuan tun tuma hi chuan inun naka zuang ati ban chata ruata hlau le mangang lutuk chuan a o zung maya kunga chuan ron soizam le in do ti soya min tha an tumani chuan idam chuang lawang ti hriala tuman min that don reng lo nia tin puk chung lam chu apan tangala kho chung lam po an boi mup renga lal nu le lalpa poin an fapa ruata chu aruang tal mu chu an bei sei nei chun le an soi berani to an fapa chu adam reng an ring to lo ni zan lama ruata zong tu te po an hong kim thokat to beidong takin homa se bei sei pakhat an laneya chu pasal thalal no tani a mel mu tur halom velova chanchin engemotal a hon bei sein an kho pasal tha lal no ta ho hun chu an ngak thapa lal no ta chu pasal tha ti taka beidong a hon mai chu du lo wangin ram noya chuna wak kwal zunga chutia thanem ngai taka akal kwal fe nu chuan kunga nu chu a mu fu ta hlau mai le ril cham po soilovin a nu a mu chu uluk takina chui tangat ngata rei ngela chui nuwa chuan kunga nu chu lui kora chuan a hlau ta tlat mai muang changin lui chu a zo chho zela korkama a perkai lo ti chu uluk takin amit mei reng boka lui kor chu a zo rei tula a khok rokin a te chho tel boka kunga te ve thung chu lal no tan an om na lo thleng chep ti shelovin thudik pun chu dan chaper tur ngai to in chu puk treu te a chuan thu engemaw hi an lo in zot ve reng boka a changin anin hnek le chor thina ruata chu amang angin alungai hle to mai ni thudik puan chu ani ta se a chan chiat dan tur le khomi puiten han ngai dan tur te chu hangai to a zam puina ngai dan tur te le anu le pa te an za dan tur te angai to chuan thi mai te po adu zok hialani ma se thiem chu angam bik si lo ni turani kunga soyanga piang chu ti ein peilo ngam bok si lo chu puka mi pani omten ngai tu na sang dai puwa an ngoi wang lai chuan an thlang dewa chuan thir le lungin khak ri rak hi hria in an hoi tharual thota an meng phok dun ngai mai pakhat tan la thom lom omani lain pakhat tan ero ral chitdar ani tlat thung
kunga chuan rang takin omna puk chung chu thim rui mai tang chuan thom omna lam chu abi dak daka an kho pasal tha lal no ta tlu in siam rem le mek chu a mu chiang le mai asilai chuan uluk takin an tin wanga lal no ta chu chelo tur le asilai da thaturin an aw tuara pasal tha lal no ta meu po ameng phar on maya thuoi takin asilai chu leya da a kunga chuan aip te pui chu leya da le tur le an omna lam puk pona engma keng lo local chho turin thu apea lal no ta pon thuoi takin kunga soyang chu azom ve maya pu ko tlang aron thlen chia chuan kunga chuan a hrui nei sa chu vom phein ake chu uluk takin a phuar tir te a muang changa ake phuar na en nu chuan a silai chu da in lal no ta ban chu a hnung khir zunga pu ko eng la ya chuan a thut tira ruata chu a kai phei ve boka kunga chuan eng kima bula changa top thlenga lal no ta hril turin ruata chu thu a pe a hre zetin ruata chuan zam pui du em awang le zam pui paten an lo du ve bok thu te kunga nu an tha dan le kunga tiang an soi dan te kungan soi saka thi turan hu chia dan zong ta chu kim takin lal no ta chu a hril fai ta veka lal no ta chuan mak ti tak le uluk takin lo ngai thak kara kunga chuan poisoi lo fela te chung kwa an tuar tir dan le zowan tha chan te chu a soi tir zela lal no ta thin ur lutuk chuan ruata chu amel dur khui to mai kunga chuan lal no ta chu enin heng mi ten ka chungan ti zo zai hi ka tuar thei to ngang big lo ni keima wanga kho chung an dal chi em te hi poi ka ti tak zetani tin thu pha an choi zuya lal no ta chuan in thiam lo reng su i thiam lo om mi lo chu heng minun rong le doi se pho hi khuwa ti ral mong lo tu te zok an ni hi ti in ain se ru hle maya kunga chuan lal no ta phuar na chu a phel saka akut le ke phuar na a phel chia chu ro ta chu panin a hnek le chuai maya chhir zui le ngala tum lai takin kunga chuan lo dangin in beng dai turin an hril zuya lal no da thin rim lutuk chuan tha ngal mai du ma se kunga chuan thudik soi tu tan zuwa du thu a soi ta ka wangin lal no ta po chuan ati lui talowa ruata chu tung thawin tuitlem anin tira lal no ta chuan khuwa hruaya thileng kim ti fel chu tha ti thu a soi chat chata ma se kunga chuan rem an ruata lo zu kho potla tuk chuan ei khama ruata nen khuwa kan lo lu tanga khodaya min lo muak donia tlangwal tema zong lamtang min lo nei sak bokla kaduani ti na ngen zuya lal no ta pon kunga rot na chu tha ati in fing ati ru hle ani khochunga thlamuang tak oma chak to hle in ringa ma se uluk le fim khur takin thila ti chin ti a re chiang ta hle mai mina zong tan do chi ni lo ti po a hrebok lal no ta chu aip te pui le silai lampanin a chuk zuya kunga nen chuan du sakna in hlan tonin lal no ta chu a hota wanga lal no ta thlir liam hnu chuan ai tur nei ang te chu ruata ai tirin ama po chuan ai ve boka ruata chu ataksa chawwa nge aril ro chawwang zok puk bang heng chuan a thukun lap renga kunga chuan a phuar na chu uluk takin anen kwal le zunga a tha thoka ta hriata wangin ngai thatakin ruata chu a mutir ta khuwa a thim thet ta boka mutzai rel tur chuan anin siam ta kunga chuan azalen na hun lo thleng turte zampui pa tha sakawang khan zampui na ngai dam theingem ti te chu alelam kongzong taka chuan khuwa han lu po chu achak lo pha viau ani jing khuwa alo wara ama bak chu ngak lel takle hu phuru tak chungin angai tu na salea rota mu hilbor bor chu kai thawin anin phi harte te a rota pon engen ti tur chu a hre chiang viau mai kunga chuan rota kut chu malama a ton sakta ake phuarna a phel sak boka kholam pan turin luikor chu an zo thlata naka rota chuan ma a hruaya akut phuar be ani awangin akal chak thei si lo nen kunga chuan do thei takin a chom zela kunga chuan ipa lalania kho chung mi te ma thudik soilowa ka ti lui tir chenga i soi vai ni chuan that ngal lo che maila idam kho chuak don lo ti hriang che ti in avau deuh reng boka om lo hran chuang love a chan chu tha awaw awanga soi anga in soi chuan
kunga chan chuan mai an chan po atluk don silo muang changa kalma ni se var chena chuak an ni boka tuk thun ei kham vel oma khodai chuan lut ta an pia loka lal nota la thian te pani ding po kunga chuan awa mu thaya lal nota te bul han thlen chuan kunga chuan arua manna a thlak le ta thut mai le a chan chu lal nota emo tu po ni se ring zo to lo amirin ngam chun chu a thian pa fela chawani khatiang khoba ming che le khotlang inan hlau khan ami man lalfa paina himnan a soilu tir mai mai niang tin mi puin rin dan an nei lawang ti a ring ngam bik lawani mi tam takin silai nen an lo chang lawang ti a soi thei tlat lo arua mandan chu ti hian an soita khodai lungphuna khan idin puyanga ti chuan thudik tak a soyanga ke chuan a rala tang kalo ngai thla ang ti in a soya lal nota te chuan ngoi rengin kunga thu soi chu an zom ve maya an lalfa pa ruata chu an kai dat tata chu vele kunga chu rang takin ram hnoi pikara aput bauta kongpa ngaya mi kaldan aya chakin lungphun ko chhuwa thlina turan rin lo na lam tur nia a hriat thak pui tam na lam chu apan tadaya a hmuna thlen vele thingphenin awm na chu a fu hle in a hria lungphun lan chian theina ber ni in a hria ni awm na hmuna siam rem hnu chuan a silai chuan ruata din na tura arin na lam chu atin wanga chutia a tan hun vel tur a siam rem chung chuan ruata te pon lungpui chu an thleng ve mek boka kunga chuan lal nota le ruata chu anin berutlat hian a hria lal nota te thian pathum chuan ruata chu an veng ni in a hreta tlat mai eng huna po to sol tok theidin hmuna ading ani ti hria in ain ring tarana an chet zia chu chik takin en renga angai bel nge ni don ni lal nota te chuan lungphun en narem tak tlang pong pani kunga pon biruk nana thati em ma se phim khur thu hla wanga apan ngam lo lam chu an mele zau zau thin hi amua kunga chuan thil thalo tak thleng tur omina hreta tlat mai mi puilam la chu an lo lang thei hau si lo kunga ngai chu a tha thei to mo lo ni a hlau thon ang ngei chuan thil mu anei ta tlat mai le lungphun chan khan rem lai tlang pong pakhat chip chu silai keng mi pakhat hian a ve chhodan dan ani ti mu thaya mi pakhat chau huma se mi pakhat chau ani ro aring lo ni ruata la chu lal nota te ho chuan an din hual chai mai box sia kap don po ni se ruata chu mu po amu thei to der lo rin hlel na le film khur na nei lowin lal nota te chu khuwa zuilu ta se chuan dam tur hom to hau lawang le tuna po arua mana thlak ma se atan chuna hlawm hle thei ti a hria a ha changa chhel papa awm na chu an ron hual be ma tlan chu atul ti hria in ain her wata ala chen ngai lo na ram an kho chenom te ram nai lam chu apan ta ram hnoya kala chak boka chon hera chuan an kho chenom te ram chin chu a thleng ta der maya an khoram riela nei wangin tlem an kal le dewa lui kora tla thla in luite tui vot rai mai chu a khiat khola awm naram chu an thlek kuala tun hmalama halakal ngai lo na ni boka kho har thlak ati hle mai a hun ton te angai tu aleta ain tin no hle zoka ani mei thai fa pa mai main lal fa pa me utluk in ringa mi te thin lung ne halon ring ve kha tlema ati phalo chawani sia ma se adik na chu engtik ne mo chuan hailan alani nge a bei sei tlat thungani khuate alo tlai lam ta boka riana tur mun zongin atei chuak ta ramngodur khuba chuan lutin chunglam chu an thlir dawa thing pakhat kak lian deuh mai azar pathuman chenna laya chuan buk sak tha in a hria hruizama chuan in man chhovin thinga chuan buk chu asata rin ain anuam zek le ngala aril chu tram hle ma se ei tur zonga chuana hun ani to silo ril tram tak chungin abuk saka chuan amutaringota anu nena an chen nei na ral muang takamuta choko puara eya amangai em zam pui nena inrem takalen abei sei to lain chu abei sei na chu mangchiang lek ani zo le ta si tun din huna chuan a chan chu a chaw tak zet toni jing khuwa alovara om naram chu hriat chen tumin afang kwal zunga luite tui vot rai mai chu an lem rile khala ami thla chuan nimin lama a hun ton te thlir letin
athin arim em maya ma han lak zel dan tur po abang bo ta khop mai athin rim lutuk chu apuak ke thei mai donin a in hre hialani ruata chu tha an khuwa chu kum khuwa tan chu asan wang mai te adu hial toni amida changamit tuiluang ngei chu akutin an hui kianga aril ruti pau khawin amabak chu len chu ani theinan ruata tha dan kong ngai to in angai to na chu athunun ta zoka kong sang ngai to nu in kong khat chaw omti a hre chuak ta asilai zen chu nisa phowin khochunga lu turin ain buat saita ruata chu anin nge ya tha tum ta ni khochung mi tu man an phak a ring lova lo pha in that po ni se poiti na anei to lo bok a man ruate uluk takina siam nu chuan khuwa lu turin a chuak le ta thawa tlai thim theta khodai chu a thlenga khuwa chu nga tlai deuh thaina sia vai hlola nei tlem chu a vai bela bengin an zuwanga adule mangai em zam pui chu angai tu rawa kum khuwa tan nei theidon in hre to lo ma se voi khatal zam pui mel mu chu achak leni khuwa lo tlai deuh ta ka wang chuan thom dim takin ruata te kom thlang ram hnuai deuh chin chu a thleng ta uluk le fim khur takin ruata te in chu apan ta zala tikhan tuna tan chuanin kan du tok le photanga video dang min lo chan sak le theu don nia ngai thatu zong te hun man nuam le vek ule